tin dil kama chuan a zirtir le ta a tin mi puitam tak mai a hne na an in khoma chuti chuan dila chuan longa a chuanga a thu a mi pui ho zong chu dil kama khomuala chuan an oma tin te khin thuin thutam tak a zirtirna chuan an hne na ngai thaula en teu bu chi the tu bu chi the in a fe a tin heti hi alo nia a the la in a then kal kong dunga atla a sawa ten an ron tlan zota a tin a then pial tlep chung leipan hmuna atla a leia cha lo awangin a tro tanga la nima sela ni alo tlang san devin em voin alo oma zung anei lo awangin a rop tamaya tin a then hnim hling nei zinga atla a hnim chu alo tro sanga a dip ralta a ra reng a ra talova tin a then lei tha a atla a a trova a thang liana a ra ta a som thum te som ruk te za te in apung ta hloma atia tin ama vekin tu po hriat na tura beng nei chuan hrero se atia tin fian riala a om lain som le pahnih te le a thui hruai dang te chuan te khin thu te chu an zot fia tin ani chuan an hne na pathian ram thuruk chu nangni hriat zong phal ania ponami te tan ero chuan engkim te khin thua ti ani chuti chuan mu zong an mu theina a hriat ero chu an hriat theilo na tur le beng zongin an hre theina a anga ina ero chu an hriat theilo na turin chuti lo chuan an hoi kir le anga ngai dam an lo ni hlo dange atia tin ama avekin an hne na chuan he te khin thu hi in hre theilo mo chuti ani chuan engtin nge te khin thu dang zong te chu in hriat hleang bu chi the tu chuan thu chu a the ani tin kongdunga thu the na te chu heng hi an ni thu an hriat ve le setana chuan an ril ruwa thu the chu alak sak ngal thin tin chutiang bokin pial klep chunga the chu heng hi an ni thu an hriat ve le lom taka pom ngal te hi nima sila an ma ni ya chuan zung reng an nei lova reilo te chau an oma chumi nuwa chuan thu awanga she omna emo ti du dana emo alo om ve le an tlungal mai thin tin midang te chu hnim hling nei zinga the chu an ni a chung te chuan thu chu an hreto a nima sela khovel lungkham na te hausak na bum na te thil dang chak na te chu alo luin thu chu adipa ra lovin alo om thin tin leitha a the chu heng hi an ni thu chu hria a poma ale som thum te ale som ruk te ale za te a ra te hi an ni atia tin ama vekin an hne na chuan khonwar chu adana a da lova hrai nuaya emo khum nuaya emo da turin anron langa emni puang lo tura zep engma a om si lova lang lo tura thuruk engma a om hek lo tu po in hriat na tura beng an nei chuan hrero se atia tin ama vekin an hne na chuan in ngai thak chu enge ani fim khur ro in te na ngai bokin an te sakang chewa an pe tam zok ma ang cheu tu po anei chu an pe bel cha anga tu po anei lo chu anei chun po an lak sakang atia tin ama vekin
Pathian ram chu he tiang hi ani mi in leya hian chi the sela zana mu hilin chuna tho thin sela chi chu azia ashiat lovin lo triakin lo thang sela chu tiang chu ani lei hian ama in ra aron chua thin atir bera akung chumi nuwa chuan avui tin chumi nu lea avuya chuan bu fangpum chu nima sela ra chu alo min hunin bula ka lo hun tak awangin fawa chu a phor ngal thin atia tin ama vekin Pathian ram chu engtin nge kan te khinang ani lo le engte khin thuin nge kan te khinang an tram chi fang khat leya an thein leya chi zong zong a in te berma sela a the nuwa ero chuan alo triaka thlai zong zong a in alo lian ta zoka zar lian tak tak te alo neya chuti chuan chungleng sawa te chu a buka chuan an riak thei thin chuti yang chu ani atia tin chu tiang te khin thu tam tak chuan an riat thei tok tokin thu chu an hnena a soi thina nima sela te khin thu lovin an hnena thu a soi ngai lo ama a zirtir te hnena ero chuan fian riala engkim a hril fia thina ni tin chumini veka chuan khuwa alo tlai lamin ani chuan an hnena ral le lama son ika yang u atia ti chuan mi puite chu kalsanin ama chu a ompa ngai ang chuan longa chuan an kalpui ta ngala longdang te po a hnena a oma tin thlipui na satak alo tlea tui phone te chu longa chuan alo phone lut hlopa chu ti chuan long chu alo khat don tamaya tin ani chu lukham chu khamamu hilin long mei lama chuan a oma tin an kai thowa a hnena chuan zirtir tu kan boral hipui ti lovem ni an tia tin ani chu alo hara hi chu a hawa dil hnena po chuan ngoi la om hle le ro atia tin khi chu abanga alo re ta thup maya tin ani chuan an hnena engla tinge chu ti ema in hlau ni le rin na reng in la nei lo ani mo atia tin hlau na men in an hlau talawa he mi hi tunge ni le khi le dil lampoi na thu anoi hi an in ti hloma